Awle, tunah chuanin ka pa ulhbun kan present na kha rawn react zuai ka duh a, a lunglen thlak em em a. Silai kan present kha kum 2023 June thla khan kan present a silai kha kan nupa khanin kan present chhan pawh aniang video pawhin en tur awm tho a. Ah engtin nge niang ih silai hi a awt ve thei lutuk a ni ah original silai hi a awt ve thei em em a ah chumi vanga present chu kan nia hei chuan kum 2023 June thla kan present a 2024 ah April ah min boruak san a nih chu chuan. Kum a la kawl tling lo a nih deuh ber chu awmzia takah chuanin ahh 2023 June leh ahh April May June a ni ta 2024 April ah a ni ta a min borual san kha ahh kum khat min ahh a kawl hman lo deuh a nih chu ahh chutiang te anih vang chuanin a lunglen thlak ka tia ahh chuvang chuanin hemi video hi ih ka rawn react ve chak hrim hrim a ka pa pawhin min lo thlir sak. Fek duh khan kan ngen chauh a, ah thingtlang mi te mai thingtlang pa chhungkaw harsa ve tak atang kha chuanin silai nei te kha harsa thin a nih chu, chuvang chuanin original silai nei kha harsa em em a, ih engtin nge niang Pathian malsawmna kan dawng a tikhanin kan nupa in ih kan present te hi kan lawm em em a ni tih kha kan sawi. hmasa lawk duh nih chu tunah a video hi kan en tan nghal mek a ah a lunglen thlak khawp mai tih hi kan sawi duh a hei en nghal phawt ila en pahin kan sawi zel dawn nia tiraw. Hian ka pa a silai lo em em thin original silai kha. Hei hi mi kan pek dawn hianin ah pawisa hi a rawn in ring ve nasa khawp mai a amah pawh hianin a silai man tur te hi a rawn ring ve a amaherawh chu eng nge niang pawisa kha lak sak kha kan tum lo hrim hrim a ni hemi tum hianin pa tena an nawh em em silai kan han present thei kha keini chuan kan lawm a ka inchhir lo a tun thleng pawh hianin. Kum khat em pawh a kawl lo a, cancer natna avangin an boral san kha chu rilru chu a na duh khawp mai tih hi ka han sawi ve hrim hrim duh a, ih eng nge niang kum pa lampang tawh a ni a, ah rampa kha khatiang a ti thei pawh kha ni tawh lo ni awmzia berah chuanin amaherawhchu eng nge niang an nawh kha a bang chuang lo a an duhna kha a bang chuang lo a. Chuvang chuan a duhna kan ti hlawhtling thei hrim hrim mai hi kan lawm a, hei tuna video kan hmuh ang hianin pawisa kha lo in ding lawk ve thlap mai a ni. Chuanin Aizawl ah a rawn chhuk thla a, keini kha kan chah sak a, a awm lo e, a thleng lo e kan ti a tikhanin a phawrh pawh kan phawrh duh lawk lo a nih chu. Hetiang vel kha kan boruak a ni a, chuanin hei ti hianin khan surprise thut mai a, kan pe thut chu a lawm khawp mai a. Ka pa hi a tawng tam lo a nia. Nuam chu sawi dan pawh a thiam lo a. Tunah pawh hianin a lawm chu sawi thiam dan chuanin. Ka lawm e tih hi a sawi thiam dan ber mai a, tawngkam a thiam em em hran lo a. Hetia min boral san hnu pawh hian a silai kan president hi chu ka roh khawp mai tih kan sawi duh a. Kum khat vel chiah kha aw kum khat pawh tling lo nih chu a kawl rei lo khawp mai zun a kan pek kha ania 23 zun thla kan pek kha ania chuan 24 April ninga min boruak san leh nghal a cancer natna vang zawk in. Amaherawhchu. Eng nge niang a silai duh ber original silai kan present thei erawh chu kan lawm khawp mai tih kha kan sawi duh a. A video hi a sei lem lo a ih ti hianin a chul a chul mai a ni in hmuh ang hianin thil mi te mi pa te mi fa te anga thil ropui tak kan ti. Thei lo amaherawh chu keimahni chhungkaw tan chuan a ropui em em tih kan sawi duh a.